Andor ma khen shin na chu letin akut yang ke anina atwam sak chu enin anui saka yiming le jinan te poron lutin jinanan akuta mu chuan ehe in project boy pui chu avahar sa omve hliam te hiali nei pha a aloti a yiming po chuan engthil nge thleng aloti ve bok chuta akut tom na bo tai chu an nui pui le a yimingan kalo sui tha sakang che ati chuan phal lawin alo pot let wat jinan chuan i phal lo dana tu emote te in atwam sak che ni mo aloti alan dan chuan damdoi lam thiam kut nu chu a ang lo ka ti yiming chuan ati ve bok yang kia ni ani em jina na ti chuan chang lawin akal son ta da ya an pahni chuan in she thiam takin an nui heu mai yang kia ni po athom no hak tur thlangin an ruma chuan a boy khop maya a mai cheila ya jinjinin engthil ngei ti aron ti chuan a phu chiang kher mai tinge I thom no so ilak chwa chewa ati le kawa job karem cha a ti in alo chang ehe makeup I mangalo ti in a zot le zinga kaman kha kalati re lawa ti in sha chwa lau tak chuan alo chang le a zinjini po chuan oi ve mai in dinner ei tura a chwa chuan muta du wangin lo hon sak ve tur chuan a cha zuya yang kya ni po chu a thil ti an man chwa lo wang chuan a tho huai mai cafeteria a chuan kenshin a chu lo ngakin a buradar thlanga chuan a in cheidan chu ana sama ma empty te chu a endik le china a phor to kher mai reife a nga nu po chuan kenshin a chu alo thleng thei si lawa phone chu a bi sek to kenshin a po chu a chan te pahni an khum bar an luan lo ti tan wangin pui tu lo thlen ma chu lo om pui ngai bok nen a man mo ve kher maya atlai don tho shil tuma a ko la in atlang thei bok si lo a to pa chuan chan pui tur an mi ko te an lo thleng ve ta sham kenshin a po man mo zet chuan an zan ja eina mun tur lampan chuan akal ta nga la yang kya ni po chuan lo ngak ringin a beidong chan to kher mai cafeteria a chuan songsi po lo om ve in cafeteria an khardon ta ka chuan beidong tak chuan an chwa sana songsi nen chuan hodu nin songsi chuan bia in ti hlim tum viau ma se an zan ja eina tura kenshin local lo chu alung nur khop maya chuti lai chuan kenshin po chu lo thlengin kenshin a man mo dewa cafeteria lampana atlan chu songsi chuan lo mu in yang kia ni mi nga chu khenshina ni ti sha thiamin yang kia ni na a mu theilo nan chuan alo hlia ta wata khenshinan cafeteria thlen chuan atlai tu em wangin an lo khar vek to a yang kia ni kol ngalin a phone in switch off wang chuan message in atlai wanga ngai dam dilin andor ma thil thlenga om thut ta ti in atlai chan chu a shil zuya a in thiam lawin poeti mel kher mai yang kia ni po andor ma lung oi lo zet chuan letin a thian ten an mu rwal chuan thil thleng a om le om lo chu an lo zot wata om lo we ti a changin a phone a en tur chu a lo thi da ya a thian ten mi pa dor ma thil nui za thak dewa thleng ti in ti hliman tum po chuan a mu ta om hlol lo a phone chu char sin room atang a chhuak chu a thian te po chuan om dan wang chuan mak ti in an en zui ta ringot kenshin a po an room a letin a message yang kia ni na a chan let hun chu ngakin a kha to kin a phone chu a bi seka a thian te la chuan an lutang lai thalak kha a po sakimuti in an lo hlau thong ve em boka atu class a yang kia ni ngui bara a chut lai chuan a bula kenshin a chu lo kalin ni zan kha tiya soifia tumral chuan ni zan chungchang soi to mani chuan I local ta si lawa hui nei le lawani ringin keima in kalau ei ta mai ni kha I local don lo pon min shil ve tal tur che ania alo tia kenshinan soi ve tum lai chuan midangin lo kawin akal sun zui ta dai an class monitor yiming chuan midang chu ronin an university in anniversary an lom na tura engi an performang ti azot kwala jinan chuan lam chu a ol samber thu soin a mana zirtir thayang ti in midang ma chuan ati dan tur chu a hanzir kwal vela an lo ner na salom khop mai midang chu zot kwal in tu man ngai dan an tho tak lawa chuan lam chu an pom tlanga class atanga an chwa don chuan kenshin a chuan an zan je eina tura akal lo chan soifia le tumin yang kia ni biaka tumla chuan zin ni chu lo kalin aron kalson pui le ta daya a soi le thei ta lawani chhun thila nei lai chuan an perform na tur chungchang chu soin yiming chuan jina na lam dan chu a har salu tuka
midangin an thiam therin lo thu chu a soya jinan la chuan lungai reng reng su ti dan chadeu ka sha lom ti in a in ring tok fu le ngal annuwa wei chu lo kalin jinan chuan a lo va bia chu ni in an bula chuan chuti rin a puina chu an dila wei po chuan khin shina bula om thei don ti sha in huna nei thu chu soin pui chu a lo rem ti ve a ti fu in ti zeta an khik sung lai chuan khin shin chuan a tho san ta da ya an pani chuan zuin an mani pui tur laka a che dan chu moi lo ti in an hau zui le a wei po chuan a lo en ve renga khin shinan angai ven lo lutuk chu she oma ti ru viau bok an lam zirna hmun tura chuan om chapin yiming chuan an class ho ma chuan thulo soi mekin lam zirtir tu tur po an nei thu le a thlona engma phut lawa a zirtir don thu soin kut bengin wei chu an lo lom dar dara wei chuan khin shina hmu mai lo wang chuan zo do she si in heti zong hian a mi zir don ti in yiming chu a zota khin shina chu atlai de wang ti in a lo chang wata lam zir chu tanin zin chuan a thlona lamin zirtir tur hian kan department nen hian kanin po vaksi lawa chandang omani ring ve em ti in yang kya ni chu a shil ru ser sera yang kya ni chuan ka shabik lo le alo te ve sepa khin shin chuan wei le a chan te in belai chu lo mu in sculpture department ho lama zirtir wangin an department in na an perform ve tur an zirna apo huna nei ve lo wangin atel ve theidon lo ti le wein zirtir tura an ngen lui tlat wanga a hnial theilo thu velan soila chu sha in yiming hne na chuan zirtir tur dang chu lamai tur chuan a lo shila wein a sha chuan khin shin a chu mu in min ngai to wangin yiming bula midang la turin ti ti ka lo sha a ma se ka ti theiania in department ka zirtir cheu wang hian ka boi phar lo chuan hemi hi min ngai to ve wanga ka lom tu soina min ngai sakla ti in a in tur ken chu pe ka tuma ngai dik lo su ka ngai to wang chu ni lowin kan department in nangma wanga dem kan hlo lo na na ti ka ni kha ti in a in tur pek po chu lo chuan a kal san zuya studio a chuan yang kyani te chu lo langin an practice zo an ha chol chu an ti ti na lama dor ma thil thleng vel chu soi chuakin midang hawin mi mol pa ni an ti kha yiming le jinan himo lo ni a ti in an nui dar dara yiming le jinan chu an lo zak khop mai yang kyanin an zan je eina a khin shina kal lo chan chu sha chwa pha in a du wang renga kal lo ani lo ti a sha chuan khin shina ron lu chu a lo mel wang wanga khin shinan shil tuma pyang a lo pe hel zel te chu a in chhir le ngai dam dil nan ti in midangina an sha thiam lo nan chuan an vai chuan in tura le saka khin shina pek tuma a lak chuan yiming chuan lo lak sak vatin khin shin chu ka lo pe mayang in tura wang hian kan lo me a lo ti da ya yang kya ni chuan nyal she si in lung hnor deuh chuan a chan te bula chuan a chule ta na na khe shina lo lu chuan ni ming chuan in tur chu lo pe vatin khe shinan wei pe ke muti in katui hal lo ti in bol lo bo ma chuan a pai zuya midang ho chuan lo en chap iti mama lo mo yang kya nin kan practice ha ti in kan vai min le sakani kha yi minga na ti chuan rang deuh chuan bol lo bo ma chang chuan a in tur pai bok chu ala chuak le jinan chuan bol lo bo mai pai to sia I in le do na mi lo ti in midang po chuan a che dan chu mak ti in an en chapa ka pai lo ka thlo pala ni kha khe shina na ti chuan shil hai fe in an en ta ho ringot yang kya ni ero khe shina na ngai dam dil na apom ti sha in alo nui saka an om dan chu wei chuan lo mu in khe shinan a in tur pe ka lak du lo la ya yang kya ni pek ala du bik chu a thik ru khop mai an practice zo chuan wei chuan khe shina chu bia in yang kya ni hi du ti ro in tur kha keima pek che emo iti wangi ni pai ani em ti in zota yang kya ni chuan anin belai chu lo mu in ngai thlak ruk tum chuan parda phena chon lo bi ru a zinin engei ti in zota tho atum rual chuan alu chu to palin khe shinan pana tum rual chuan wei chuan lo pot ding vatin wei na vun na pole sakatum na lama wei maya chuan avai fu sak pala midang ho chuan lo boy pui vatin serasiam ma a medical room a shrai tur chuan khin shin chu an ti a yang kya ni chu boy pui du viau ma se wei apem na sa jok wang chuan akal pui ta zoka
anin zui chuak lai chu yang kia ni chuan en zui rengin Kenshinan mei chedang ngai ven chu engtini motak hian shom ti na lo neya class bana yang kia ni hotur chuan Kenshina le wei in bela chu mu in abiru le vata wei chuan itan hian poimo na ka nei ve mi alowem ni ka du zong chu ibula om chau hian ya kabula nangi om chuan medang tu ma kama mo lo ma se nang chuan enga mai ngai lowa itan hian ke hi ka thatok lowem ni alo ti ya chang lawa kalsna tum chu yang kia ni bang phe na lo ding chu mu in bir lo tur chuan ati a kalkalo tum che a kanga tharu lo che wan ya ti in thiam lo zet chuan lo changa wei akal son tak da ya phei chuan shiomati tak zet Kenshinan alama ron pan lai chuan izui ve don lo mi alo ti a zui chen tur ka nei hleinem ti in lo changa chuta yang kia ni chuan Kenshin chu ngai dam dilin kalau ngai dik lo che a in soifia itum na ka ngai thak sak du lo wang che po khan ka ti palani ma se khat yang thila thlenga ni chuan textile pon min lo shil thei lo em ni ti in zota Kenshinan kalau shil che kha ati chuan engma amu box si lawa ma ka ti kher mai vandoi thak takin an show entir tur board laminan pom sak lo wangin library ya yang ka ni ta chan dun chuan an department show nei ve tur ngai to chuan an kala chuta chuan songsi chu lo om ve in engi hetai ti ya an zo chuan lekha chhiar turin ti na lo changa chuta kan school anniversary lom na tura in show entir tur kha an pom lo ti kalo sha a atile a engtin ngai shat janing chuan makti deuh chuan a lo ti shat na ka nei chalom ti in a lo chang mai I soitum chu soivat ro yang kia ni na lo ti ve thunga kalo ngai to a man lai gri khau thon thu be chanin show chu nei ta ula in department nen po a in me in board lam point an soi sel chewin ka ring lo ti in thu ron chu a pe zuya chuan engtin zel yang kia ni na lo ti chuan ka soi zel ani chuan idea thale tu ka pek wang che in lo ma min pe ka ngai do nan ya ti in lo chang let ani chuan soi lo mai ro keima in ka ngai to ve ma yang ti in akal sun zuya kalau ngai to a sculpture department in nia showatan greek how thwama in chein milim angin in bo sai ula chong le lam ngai lawin chezia ringotin in entiranga in tan po hunin nei tam to lawa ol sam viau lo mo enge ngai dan ti in zota a hau tak viau lo mo boy pui vel jianing in lo ti thunga yang kya nin engma soi lawa amma ale khabula ka tum chu aban phak that lo wang chuan atla che pa nunglama changin tu emo hian lo von sakwat a hoile chu Kenshina lo ding ve reng chu ni in makti dewa en lai chuan songsi chuan lo kwa vatin ipuina wangin ai o in lom thu ka soi sake ati chuan Kenshina chuan engma soi lawin akal san le daya an pathum chuan shil hai deuin an en zui ta ringot Kenshinan thila eilai chuan abula chuan vakalin abula chuan chhut ve dila alorem ti chuan chu vatin an show tur chu soidunin Kenshina po chuan songsi thurun pek chu chati thu chu alo soi ve a yang ke ani chu a phone scan sakin amma zanna a message mu theilo chan po an number anin nei ton lo wang ani thu chu asoya yang ke ani po chuan lo pe ve mai bok yang ke anin abung ro lo thleng lama andom lama le chuan apain lo bia in ale khabu thona mole mu lo chu azota a mu thu chuan chang le tin ma se a major tur thla ka ngai bok nen zir turanga wangin a chhiar manarin lo thu chu asoya apa chuan oil painting lama in le chu ilatum thau em ni sculpture le oil painting zir kha enge changkaina i zir chwa huna engna ngai thoang chu ai chuan zirtir tu ni tur exam pe turin in bo sai thazok ro ati chuan engtin nge anin an thu khatiang khan ol sam takai soithe oil painting hi ka tuina ni ya he thil ti tura ka thil pal tlang sa zia phoi sha mi lung oil lo zet chuan lo ti let ka sha lom ma se kan tuina lama kan kal ringot hian changkai na omlo nakin zela engna ngai tho ang ti ngai to tel la tuna chuan ila no panga ila sha thiam lo ni kha ipa ka niya ita na chatur ka du berti ishat kha alo ti le chuan kata na chaturi du chuan tinge ka du thlan na min pompui theilo lung chetak chuan lo ti let apa chuan engthil nge moi soile i du thlan na ka pompui wang che in i du ka zirtir che a
mà sẽ tốn chùm chu cả thu hi izom về ngay i graduate nuwa na chataki nei hi ka du bereni ati a lung cheta ka kholaya achap chu khen shin chuan lo mu in va po mai shewang chuan en ringa janingi lokala mu chuan te shu chu pe in yang kyani thlem tur chuan a shil zuya janingi po chuan yang kyani chapa mu chuan man mo dewin pan ve ngal vat an school 19th anniversary chu lo thlengin an department po an show nei tur chuan anin siamin an buai hle a in transfer na tur form alak wangin yang kyani chu tlain aruk te a luatum chu chengren chuan runsu in lekha thlau zuya an classmate ten lekhan chhar chuan ani po chu in transfer lo tum ve thau chu ni in midang chuan hawin an lung oi lo hlom hle a yang kyani po chuan a thian te ti lung oi lo hlo wangin a transfer deal na form chu a mu ngam talawa show an chan chep to wang chuan man mo zetin a beka chuan thukru ta ringota tingei la insiam ve lawa khen shinan ron ti chuan a phu chiang kher mai ka insiam don chia ti in rangzet chuan a kal sun zuya khen shin chuan omdan chu makti ni en zui renga stage lama changin ho sin thuron puangin sculpture department chu show nei tur chuan somin mipui ho chuan kutan lo beng dar dara show nei tur chuan lo chhuakin an thuam hno la in chei dan dang dai em wang chuan mipui ho po chuan mu na man ti khop mai chuti lai chuan backstage lama song si chu lo lutin we in mu ral chuan heta engei lo ti don ti in lo zot vat chong ring su sit ma lama chutna ka changsi lawa show en turin ka lo lu dru ni hi alo ti yan kya ni muturin mo alo ti chuan thuru kanya ti in kal sun zui ta dai stage lama po show chu an nei tluang chho viawa chuta yang kya ni kal sun tur chu in palpalin atlu tur chu khen shin chuan lo ban vatin apot let man ta sharma khen shina oma a beirwal chuan mi pui chuan thom lo nei hakin yang kya ni zak box si om sang tur chuan a thal fang kenin khen shina kor chu ala tai thler sak zui midang hau chuan poitil tuka lo enin anin mel kwal shek sheka khen shinan a thal ken chu pai sakin alama chuan a pot na ya chumi rwalin ni pui chuan munom ti in kutan lo beng le dar dar yang kya ni zak hoi chuak ngam lo chu a khabeya domin ama en tur chuan a ti a mipui outdoor dur kara chuan an pani chuan anin mel tar renga sir lama chang chuan song si le we po chuan lo en ve rengin an lo thik dun kher maya mipui kut beng dar dar thoma chuan an ni po chuan an bula midang an om ve ti she chuakin an om sang ta vat an show an zo nu chuan yang kya ni chu backstage a tan let vatin a che chhelu tuk chu a zak kher maya zin ni chu abula loading ve in kathi do ne mokati manalom ati chuan keipo khatyang khan engtin nge ka che swal thei zok alo ti ve chuan chulam ka soi lo ti in kheshna che dan pa ati thole a chia lo zia vel chu a soi khum ta waka yang kya ni chuan an thil ngai to in ang lo lutuk chu makti in lo en top kheshna te po chu lo letin yang kya ni na murwal chuan ngai dam lo dil watin apui wang khan lom thu chu a soi zuya jinan chuan yang kian kheshna taksai mu chak chuan mi shilla arukin atha kan lo lak sak mai turania khatyanga sho nei lai rem changa lak chu iti ma ma lo mo alo ti yang kian in soi fia tum ral chuan hetiang mai chai ni hi kalo ring mia lawa ti in yi ming chuan lo tui ni boka ni lo in rin ang kha ka ni lo ania khatyang ti kha ka tum mia lo ti ya akuta phar chuak chu a thal bok chuan kheshna korfal chu awai fu le a midang ho po chu an lo meng phoklom kher mai minti mual phau tak tak ma hian kanin thla ka nge ka in thlak ma chu ka hnaya om to suang che kheshin chuan lo ti in yang kya ni po chu bungat ngatin zakle tok chuan atlan son ta vata anin thlak zo chu yi ming le jinan chuan kheshin chu fiamin thil thleng wang chuanin an chai fiam ringa yang kya ni lo lan rol chuan lo fiam zui le in yang kya ni nom te lo mela putta ka chuan kheshin chuan arun kwa son ngal dor dora jianing chuan yang kya ni beg run pek pa chuan kheshin anen beg in angan nei thu soin in lei dun ani lo mo ati chuan alo phana sakhop mai chuti rolin kheshin ate pon anbul lo thlingin a beg ang chi alo keng chuwa en renga yang kya ni chuan nuam lo ti kher mai room an let nuwa a transfer paper be ka changa phora tum chu alo ommia lawa
hai qua la a zun ngal pot chuan a mu zo lo ngai to chuak thutin ani thei lo a ti chuak sapa a bek hain kenshin a beka zok a da ti sha chhuat chuan amang ang kher mai atuka kenshin a klasa lo lu chuan a bek chu alo en ngar ngara kenshin na en reng ti sha chuan ngat tinge khatia min ena thil dik lo omem ni ti ina zot yang kya nin soi mai tu she lo chuan email cha ema ati ta ringot yiming chuan an thu soi chu lo sha in a thil in chu a pho chuak thota kenshin a chuan apan lai chuan yang kya ni chuan rem changa la in bek chu apan ve vat hona tum ruala kenshin an lo mu le ta ka chuan ading chale ngal vata thil dik lo chu om lo tak tak amu ti ya a zo le chuan alu chu a lo bu le ngat ngat yimingan ha thlak veu chin lo te a du chati sha thiam ve ta che a lo ti ya kenshin a pot chuan a mel ho mai chutiang ani lo ka soi tum chu I bek hi nal ka til tuka yang kya ni chuan ti in kenshin a bek chu a lovata kenshinan khatiang chia kha I nei ve ni lom ni tia zo chuan lu lo thing vatin ai kata nen chuan ain ang lo ita hi amoi zo ka zen le sak ve ka du a ke en chiang the ngem ti in a zo zuya be khona tum ra chuan ka leina ling ka lo thonang chi a lo ti le yang kya ni po chuan be dong zet chuan a thalom a ti le maya bek chunga en dan tur angai to lai chuan I mingkal son tur chu rem changa la in asului tawaka a in tur ke ni bok vek ral chuan I ming chuan engthil nge moi ti le ti in yang kya ni chu a hauzui tawak yang kya ni ngai dama dir ral chuan a thiam lo ani lo kha alama kalin nangma zo kin su ni kha khishin chuan lo ti a kenshin nan athawang lo hau chu makati ruviau le ngal yiming chuan lom lo zet hian thil thleng kha I mu ve veka engtin nge ke ni lawa ani hi tran zok thei thin rim tak hian lo ti ka ti pal tak zet I thom no le be khi a hu vek sia ka lo ti fai sakang cheu lom ru deuh chuan lo ti kenshin chuan I ti kherangai lo ti in a bek lak sakatum chuan ka ti balania ka ti angai lom ti in alo pot bet ve tlata anin po boy lai chuan I ming chuan a tha e ti kherangai lo in thlak turin kan let zok mayang ma se mi lo zui viang che ka tlai pha do na hotor ka pe lo ti in kenshin chu a mela kan pania kan tlai chuan kan pum pel phai ringa mi kenshin an lo ti chuan ring big lowe ma se min din pui tur ka nei don tal che lom kalwatang ti in yang kya ni beken chu alak sak zuya jinan chuan keipo ka tel ve du lom ti in lo zui ngala ankal chuak chu ui zet hian yang kya ni chuan a thlir zui tangot dorma ril ru ha zet ta a omlai chuan jianing chu lo lutin nileng in kenshin a izui kwala iti boy thu I minga na soya kenshin nen hian inzom na ingi mutak in ne ti chewania tak tak ami ti in zota thil oi omlawani chu chutiang engma ka ti lo ti in rang zet hian lo chang let I omdana khan I minga chuan a soi dikani mo a lo ti sakve thunga zin churon tlan lut ve in kongka a honnat em wang chuan zianingi chuan dim turin a lo shil vata thu thar ka shiania kan show kha school group a larte mayania o abikin yang ke ani le khenshina in kwa lai kha thalak po an post nuala comment po tam khop mai ti in phur zet chuan a shila group an en chuan a lo ni tak taka ma se thalak then khata chuan khenshina lo du ve tu then khaten yang ke ani thalak chu an kat lo le an lo edit sak thula yang ke ani thin rimin a original kha anal ber tia a comment chu khenshina po chuan lo mu in anui saka a hwat me lem lo khop mai kenshinan abeka thila la tur chu yang ke ani transfer paper chu mu chhuakin yang ke ani lo zui kwal reng chan po chu lekha wanga ni ti asha thiam ta ngala jina na lo lu ve ta ka chuan bek boka chuan ada thale ngal wata jinan chuan yang ke ani nen inin kara hian engchia nge oma engma ani lo te do su me chedangi chi danen chuan adang lam ti kan sha thiamania midang mit mei po veng thei loin I laka aril ruput dan tlang takin atilanga a zui zel cheya hetianga omti reng hi tu mem ni atia chutiang wanga ni chu ka ring lo a lo ti chuan enge sui zia a lo ti let engma ni lo ti in a bek chu ala a chhuak zui ngal chu jinan chuan mak ti deuh hian en zui ta ringot
atu ga chuan an class chuan farm to in outing an neya an phur hlom kher mai tu ma omlo lai chu in yang kya ni chu bek da na chuan kalin khe shin a beka mu ral chuan a lekha chu azong le wata van doi thlak takin a mu ma in khe shin a ron lut ve in ka beka ni kha ti in abula chuan a ron thu a ka hai pala ni kha ka bek zok hi la ka tuma ti in a bek chu ala a khe shin an lo en renga wang chuan ka ti tak tak ania rong kan bol do na ka kut kor la ka tuma ti in a beka chang chuan kut kor chu a ron phora rang zeta atlan chwa san le chu a lo nui sak mai an pahnih chuan rong chu bol dunin farm nei tupa in sangaman thar la nung lai siam tura alo pek pa chuan siam dan tur chu shilin akal san le maya tikhan da ringot su ti hlum wadan nga yania ti in yang ke ani chuan akut kor chu ape a khenshina po chuan lo ban ve main abun mol mola chuta sanga pakha chu la chhuakin amma shopping board ta chuan da a chema sa mai tum chu a she mel ngang mai yang ke ani chuan lo en rengin chuta I that ngam lo ti soi mia su ti in khenshina chu a mel rala engma a soi lo wang chuan lo om son ro ti in ama zok chuan zeile ti chang ti sha lutuk chuan a siam zum zuya khenshina po abula chuan lo dingin yang ke ani chatla vel chu mu na mati le to kher maya a shat lowin lo nui le suk suk to awa mu nam om ve yiminga na ron ti chuan a om dan chu a siam chale wata khatia ngai om kha kala mungai lo mei che pakhat sanga siam lai mitla lo chawin I lo thlirania ati le chuan a oma chuan chum sak data songsi chu local ve in yang kya ni chu aron bui ngal wata mipa omrang si in tinge a mei che om chunin siam ti ra ati chuan yang kya ni chuan helai mi palian le sang le hian a that ngam lawa a lo ti chuan khensin a chuan thi sen ka ngai nat lo wang zo ka lom a lo ti ve bok tu emo chuan thu dik pom du lowin phatna zong meka ati ral chuan chhuat na la chuan tol palin khensin a chuan lo dum wata lai deuh tak chuan anin thale ngal wat tipal sangha siam lawila chuan kalodom man tur che ania songsi na lo ti chuan a hawlu tuk ti in zakru deuh chuan akal suna khensin ate pani chu an lo nui saka yimingan I ti chale mai ti chuan khensin po chu akal sun ngal dai songsi chuan lom lo zet hian alo mel zui reng bok norma an let le nu chuan yiming chuan chhun lama yang ke ani sanga siam lai mitla lo chawa a endan vel te chu soin a feelings chu thupreng lo tur chuan an lo shila jinan chuan yang ke ani chu dulet ve mai tur le ni din class a po azui kwalin a du zia che atilangania alaka nunrong viau lo te alo ti ve bok chu tiang wang ani lo ti ringotin khensin chuan lo chang thung jinan le zinzini chuan in thuralin an chan te pani chu soirem tum chuan plan an siama zinzinin len chwa puya yang ki ani chu somin zinan po chuan khensin chu som chwa tumin do ta shilter ringota zinzin chu adu thule puitu rati in an len na telve tur chuan a soma yang ki anin anom na a khensin le jinan local ve mu chuan a chong kher mai ma se khensin a beka changa a lekha lak chhuana hun rem changa nei ring chuan a hlim ru viau thunga an beka da rual chuan khensin a bek chu chek le in ma se a lekha chu a muzo ta chuang lawa makti dewa adin lai chuan khensin chu local ve in a transfer deal na paper chu a lo kenga yang ke ani chuan nom lo ti ru zet chuan a lo po thlak sak wata khensin a chuan ngoi ringin a kal san le ngal yang ke ani chuan zuin a korbana chuan a pot ding data in transfer ituma ati ta ka chuan a thale ngal wat sculpture zirna ti to pani don wang ani lawania heta ka local tira changa ka tum lok to ania kan department hi chu a tha in keipon ka ngai na lutuka ma se ka pa ka lo tiam to a ka ti nge nge nga ya ni atia a tha lom a lo ti chuan ka phasan hia la cheu po ingai mai the midang shri to mani po in kapom vek alo ti le I in transfer wang chuan min phasana in nga yamo alo ti le ani lawa mi tia lo zo le chuan I thu tia ma iding het mai zo ka ni kha alo ti le ta yang ke ani po chu anoi ve sak mai ka chan te I shilangem tia zo le chuan shil chan tur ka nei lo ti in akal sun zui ta da ya
an pali chuan game khelin a pair ve ve chuan an oma zina nan zinzini adu anga in soiwang khan yang kianin a khel pe lo chung chu a chante transpek nan a khel lui puita tlata an game ma sabera chuan chabi zon tur ni in yang kiani chuan a she thiam lo khop maya kenshin an en kwal nuwa khiu zong turati in banglam ko mu zuya banga horop intar yang kianin pana khiu zon ban mai tum chu alaban phalo zui nunglama chang kenshin chuan ron puin chabi a pek rual chuan bop toy a ti kher chu yang kiani chu alom lo kher mai chabi chu la in akal sun zui maka room danga chuan chabi dang zong tur chuan lut le in kenshin na chu in chui palin a mazo na yang kiani chu a bo thlu a kenshin na chu tho ta mai lo chuan nai zeta yang kiani chu mit khap lo le khian enin alung phu te chu arang dat dat viau le ngala engei shata ikuthi da son te yang kiani na atita ka chuan rang deuh chuan a ku chu ada son ve ta shama ange mata na chabi to ber na chu zong le in chuwe ro ol sam takin ban bun manga zon mu turani a lungphu randan ban bun chuan lo te in chabi omna box in hong tur chuan alungphu chu apa ngai ai ba ka arana ngai ni yang kianin chu chu asha chuan kenshin na chu ti mai tur chuan ati a ma se exer lak ja wangin a thok lawang ti in yang kiani chu ti zok tur chuan ati a peilo zet chuan room chunga chuan a taksa ti ha a alung phu ti ran tum chuan kenshin na chu atlan hwal tangat ngata ma se rei tok takati nuwa po an duang chuan arang thei si lo chabi an zon mukim lo chuan chu hmuna chang chuan an chuak thei box si lowa yang kiani chuan engting nge kan tiang atia kenshin na nei rual chuan lo to hnung vatin phok lek lek chuan lo ena abana sana chu kenshin chuan en sakle in ti dan tur chu a she chuak ta yang kiani chu alama chuan kal tur ati in yang kianin lai deuh taka pan rual chuan lo pot thutin a taksa taraka an chhuat thei pha ta boka kota chuan an chan te chu lo ngakin ni chin luka thil thleng wang khan an lai dun viau le ngal chuta an chan te pani chuan an lo ho san dai ti an shazuya an ni po chu let ve ngalin atlai tu em wang chuan kenshin chuan an dorm thleng thla in an warden chuan in de ta chhuaka ngain alo la hauzuya kenshin chu mangcha in an room lam chu apana an room lu rual chuan zin chuan atlai chan chu lo zot vatin kenshin nen an hun man dan te chu zotin alo phur khop maya yang ke ani chuan ingai ang engma kan pan in kara omlo engtin nge engma min shil lawa min ho san thei ti in lo chang let kenshin po an room alo om to in zinan chuan an game khela ko ngan bo wangin an ho san thu chu soin ngai damalo dil ve meka kalaka I thin rimem ni tia zo chuan thin rim ti in lo chang muka kan du wanga ho san cheu kan ni lawanya kan bo tak tak alom alo ti le po chuan ani chu ti in yang ke ani nen an om dan chungai toiletin anui le ringota I ming nen chuan makti dewa enin jinan chuan nangle yang ke ani ati ral chuan engma soisu loti khalin jinan po chu angoi le maka I ming chuan shachak ve in jinan a zo chuan kenshin a hlo wangin soingam loin alu chu lo thing ringot atu ga chuan natlangin an classroom chu antifaya an ba ni chuan dar thalang chu shufain yang ke ani chuan kenshin chu alo en le wang chen alung phu te chu rangin a ma zonga enga waka ngai lo kha a mu thatalu tuk chu ama po chuan maka in ti hiala Yiming chuan in tur lo kengin cholri tur chuan a shil hloma kenshinan yang ke ani chu in tur la ke pa pe in yang ke ani po chuan lom thu shilin alo la ve maya nimina an game khel chungchang soin yang ke anin chabi chu kenshina a pe zuya jinan chuan ron be boyin yang ke anin tur da dun chu kenshina ta zok la in a in ta da ya jinan chuan lo shel vatin kenshina po chu alo nui ringota yang ke anin pek le ta tum chuan a poi lo thu chu alo shila yang ke ani chu zakru deuh chuan akal suna jinan chuan kenshina chu makti deuh chuan enin akhin shina sha china an to lo thu chu a soi zuya a chan po midang chu soi lo a chan te nge po ina athilan khoile an choma du ngai lo kha ania
chutia yang kia nina a bottle in sak poi ti lo le a thin rim mia lo chu maka ti kher mai yang kia ni chu an room a chuan lung oi lo zet chuan a thu tum bara an result chuakin zan khat a hot lai wang khan mak nga a los pha a zin zini chuan lo nemin mak nga che ani thu le chuti chung po a ala ti tha thau thu le ama che ani lo khin shin a po a los ve thau thu te chu a soya ma se yang kia ni tan chuan mak nga lek po ni ma se a subject kha ka tumna ati wai thei wang chuan a ril ru chu a ha viau thunga song si te po chu an training na huna chuan lo langin in ti siak na lo om le tura ne na an chan dan tur le an thil ra man soi du nin an kapte nen chuan an boi khop maya yang kia ni a murwal chuan pan vatin reporter club iowa kalani ti sha chuan an kapte chu in hmel sha tir na te chu a nei pui vat vata an kapte nin nimina reporter club te miron bia khan I peilo thu le hun kan nei lo thu kha I soi sia tuna tinge iwa phur le si ve ti in lo fiama yang kia nin a sha thiam lo zet chuan a signal ngal vat jinan chuan song si le yang kia ni tun na ya anin zuina sa thu le interview te pe in song si ya na poina sa thu te chu soin khen na chu yang kia ni chana du lo chuan mala ve va tur chuan a lo shil mul mula markan hlauta kha professor jina ne na pekle dil saka engi motal ti sakve tur chuan a shila lelama yang kia ni chu zin nen andor ma an let lam chuan an school newspaper chu enin song si an interview na chu an zonga ma se anin ti siak na lo om le tura song si chu atel le don lo wangin an chwa le lo chu alo ni song si a thil du ber chu in ti siak na lo om tura chakna chan kha ani ti a sha chan em wang chuan engwanga tel don lo thut nge ani ti zo tur chuan akala song si le an kapten in belai chu mu in ading data ke shina po an room kongka chang chuan yang kianin song si a clear lai chu alo en ve reng bok coach chuan song si chu lo hawin I chunga hian engthil nge thlenga tun hnai ai om dan hi sha thiami har khop mai ma tak takai chuaka tlai tak takai lo let le a class la ikal lo fo boka ma se ka sha thiam zel thin che ani kha I thu soi ka pomin I laka lom lo na ka nei ngai lo ma se tuna hian engthil nge thleng hi engwanga inti siak na lo om tura changa in hnuk dok ngei ni kan ta na poi mo zia le he hun thleng tura kan be na sal zia po I sha chianga eng har san na tak ngei ne ya ti in zota har san na engma ka nei lo ka du than na ni a mo phur na po ka lave kang ti in lo chan chuan chulam ka zot lo che nangma zirtir tu che ka ni a hun kha le chen ka she to bok che hetia ngai om hian chana nei nge yang mi shil ro enge ka laka hian ni zep thin rim tak chuan ati a yang kya ni po chuan va po mai lo chuan alo ngai thave renga ka soi tu ang khan engma zep ka nei lo hei aya thil ti tur thazo ka shat wang chawani alo ti le ta a chae chutiang po ni se I coach ka ni ya nangma thuwa I nu do ma khan min ron ma sak churi ti mia lowem ni hetiang top chuan ka kaltir theilo che I thu soi po kha ka oi ring suang che eng har sat na chia nge in nei soi du lawani po in keiman ka zongin ka sha chuak thawang ti in thin rim tak chuan na kalsana yang kya ni chuan song si chuwa beve in ngati nge in nu do le thuta interview na po tel nge tum thu le chakna chan nge I tum thu min shil kha ati chuan a hun lai nia ka soi ve mai mai ni kha ti in lo chang ani chuan kha thui soi la ya I hlim mel le I phur mel zong zong ti kha engi omzia alo ti le ta ti der mai mai che ni kha thil khan ka tan poimo na anei lo ti a lo chan le ta ka chuan a chalom I du du chu ti ro ti in thin rim zet chuan a kal san ve a song si chuan relu na tak chung chuan en zui ta ringot yang kya ni chuan ti thei dang nei hek lo she tak chungin professor jin chu mu in a transfer paper sign tur chuan nge na engwangin nge in transfer chu ituma professor jin na ti chuan ka ti palani he thil wang hian kalakai lung oi lo via wang ti po ka sia ma se heta ka local tir khan oil painting lama si draw ka om lo wangin kan department a hian karon in ziak luta kum to pa ka major hi chu thla ka tumsa shimshima sculpture zirna ti to pani don wang hi animia lawanya ti in lo chang let ve vata
ma se kan department na po thiam poli ni a sculpture zir hi nuami ti viau ti po ka sia alo ti chuan a dikalom ma se ka in transfer nge nga ya ni ti a lo nyal ve ta ka chuan professor jin po chuan assign sak ve ta shama yang kya ni po chu alom rwalin an department din hun si had lai ya a in transfer tur chu nuam lo chu ati ve viau boka a paper submit tur chuan kal ngalin ma se kenshinan professor jina phalna lak sakin alo submit sak vek to thuan lo shila kenshina mutur chuan an class lama chuan a kal zui ngal vat professor jina ne na changin phalna min lak saka ilo ve thelu ti ka sia a adikem ati chuan ti in lo chang ringota jinan chuan abeng chu alo chingal sha mai chuta ani chuan lingwei nai tur chuan kapui ve don che em ti in nuam ti vak lo chuan a zot le a chan po khin shin le we hi anin du ni in a sia a professor jina signature dil sak chuan ti phui kha lo in tiam ve to bokani ani nen in zom na omlo tia lo chan chuan yang kya ni chu ahlim ru kher maya chandang omloin keima wangin moiti ati le a ahlim ru ta kher mai keima wangin ni hotlaya mo phurna kala mai chawani kha tia lo chan chuan yang kya ni lim mel po chu a re le ngal mak ani mo ichunga ka lo me ti in a chutna lam chu apana jinan chuan zeilo wa ti lutuk chu alawin so ngong ringot andor ma chuan jinan chuan vo ina khenshina le yang kya ni ta inbiak dan vel chu yiming chu shilin khenshina chu a zeilo lutuka chelawin mel chawyang ma se engtika ma ngai zonga nei ve thei ka ringlo a single kumhlun don ti in an pani chuan fiam nan takan manga ka chandana khan diklo omin ka shelo khenshina na lo ti chuan atani ti sakti kha soi har sa viawem ni hetiang ini reng chuan yang kia ni hi ila chan tak tak mayang an ti le a khenshina po chu a chungoi ta renga chuti la chuan pon lama thom sha in an tlan chuaka songsi chuan bum manga kha banga lo rek beta bum manga khan zui ru in an chung ko background alo phor mal phau saka wang chuan a thin rim khop maya khenshina chuan va chelin thin rim zet chuan a thla ve ta shama mei thilam dor ma po songsi te chan chin chu lo dar ve in mi house chung kwa changa seilen anga insoin mi bula khosa vela a zak lo zo khop mai anu po kha thil ti fai in lo thin an ti in ka sia tia mei che pani nan soi lai chuan kong yang i chuan thin rim zet hian an house sak thu a soin che toem ni in fiam na lam ati theiwang le ala ra a mel thatwang hian midangin zeldin ti in an soya atake muti in nga ya ama ka ngein chutianga soin sha lo chuan mi chan chin a che zong in soingo to su ti in songsi thawang chu alo hauwat yang ke ani le zin sini po chuan chutiang khopa kong yang i thin rim le midanga hau chu an la mungai lawa makan ti kher mai yang ke ani po chuan songsi an engi mu se pa nei ringin in elna a in nu do chan po chu a om nge in ringa angai chu a chata vak law classical tur chu songsi chu mu in engthil chiang e je pa nei ti sha tum chuan a zui ru a arin lo dewin dam do ina chuan zui zelin chuta chuan songsi nu chu mu in an tet la ya an chen om chin an ni ti le songsi po chu a chan pa ani ti chu a sha chhuaka mak chu a ti kher mai inu wang hi ani ti ro kha in elna a in nu do chan kha in ti siak na tura i longman tur kha thom thatanga ya poisa dam taksi na nga ya ma se inu dam lo wangin inu dam do in bil pek ve rengi ngai bok nen chu wanga in nok dok chu ini ti ro ti ina zota nilawe ama dai chang to in bansan katum to lom atir chuan sumatam karin wangin club kha ka zoma ma se karin anga nilau ti ka sha a bansan le katum ati lai chuan songsi tunge bumi tum hi shayem mi zong deu tho hian gym kan nei veka ma se chu kan gym ti hlotlin theina chance chu mitlem te chawin an neya chuang mitlem te zinga chuan nang poitel ve a ol sam don lo ti chu ka sia ma se nangma poitur che in ibula ka omreng don alom ti in lo tong khal ve vat son vata isoi ve mai ni tu na po ka khoi hlek po du lowin ka la ka changi ni om shanga engtin nge ka ma mo huna pianga ka bulai om theyang ati chuan yang kya ni chu in thiam cha lo chuan
chu tiang ani lo ti in a kwa ta wata chu ti lai chuan khin shin na chu a in khel pui pa hliam en tir turin an local ve chia bok song si le yang ke ani in ko lai mu chuan ading chota amron mu ve rwal chuan a chan pa na nei po ngai to lek lo chuan chak deuh hian a kalpela yang ke ani te pani po chuan shil hai zatin an en liam ta ringot damdo in atanga an chuan nu po chuan a chan pa po chu angai to theilowa song si le yang ke ani lo in ko lai bok chu ngai to in a thik ruviau le ngal University an let lam chuan song si le yang ke ani bok chu mule in angai chu a thata lo kher mai cafeteria chuan yang ke ani ama chawa athil ei lai chu mu in a pan vata abula din ral chuan yang ke ani chuan mak ti deuh hian lo ena tol phei ro aron ti chuan chutna tam tak ruaka a chutna khera aron chutatum chu makati le zwala ma se thu oi deuh chuan a tol phei ve le mai bok engma soilawa an ngoi reng ta ka chuan chong masa zo ka yang ke ani chu achang le ta nge nge thil min zo tur enge moi na yem ni ati lai chuan thil ei lai le mut lai chuan chong lo tur alo ti ya yang ke ani chuan angei me le to ngang mai an ngoi le wang nu chuan dam thil dang min zo tur in ei to lo em ni ti in song si nin anin kwa chana zo be se zet chuan a zot le enge ka zong che nang le song si in karmo ti ya lo en chuan chu tiang ka soi lo kha ba ka ani nen kanin kar ati lai chuan angoi le data khin shin lo en reng wang chuan in ne na in soi fiat chan tur ka nei lo ati san le ta da ya an ba ni chuan an chutum muk mai khin shin na chu an dor ma le tin a chan te chuan an dam do in kal na vel chu an lo zot lua ma chu ta an thil lo ti dun chu chan le in jinan chuan mei che du deu in ya I du thui shila ma se a lo du ve lo che ya eng tin ngai tiang a ti chuan mei che dang min du tur ka zong le ma yang yi ming chuan lo ti a mola mei chi an tam via wai nga yem ni I ti dan tur chu a mi ta nai taka enin a chalom min du turin kalasia mangche ti in zai taka chan tur a lo ti khuma oi om lo lutuk a dot le enge yi ming chuan lo ti sak le thunga ani le engtin nge mei chei du thui shilang alo ti le ol sam le tuk ka du che emo ka bial nu ini duem ka ti yang alo ti chuan chowa zel su tinge engma hi ishat lawa jinan chuan ti in engi mo paper manga siam chu pe in he hi pe anga thu dang soi ngai lo a fia ngal vek alo ti chuan he thil hian bial nu min pe yang mo nang ma nei ro ti in oi lo zet chuan a maya chuan anor be sak zuya eng thil ngeng ti khin shin an lo ti chuan I ming hian bial nu du ve to a mei chia a chai thluk dan tur ka lo shil ani hi jinan chuan a lo ti vata I ming chu a lo nui song mai chengzina na thu soi ai chuan internet ate en la I mu ma zo kang khin shin chuan a lo ti saka internet a mi lom kan en ti in a phone chu a lo lek wa a khin shin an internet a mei che bem kwal da na omarin lo wangin a soya a lo om le si chu soi tur chu a she mai big lo ka thiam thil hi ring hlelani mo ka phau lang du lo mai mai lom ati lai chuan ani chuan engtin nge mei chia zokin min du ve ti ka sha the yang ti in I ming chuan a lo zot le chu zo na chuan khin shin a beng po chu a ver zar mai ti sha the dan kong thu ma oma pakhat na chu a lo biak ma sak cha chuan a du ti na che anya pahni na chu ami mal thil ibula soi chuan zep ro lawin a du cha ti na ni mai a to bear number 3 a chuan chwa puyai som na anya lawani phei chuan izuna wai to hle ti na ni chu ti engine an chuan a soya khin shin chuan alo ngai thlu lu khop mai pakhat mai po ni lo apa thuma in ti vek to phei chuan lungai na tur om lo ita a ngai to pro noi vurvura jina na ti le chuan khin shin a po thil sha chuan in anung lama chuan alo noi ve suk mai atu ka chuan khin shin a chu library a chuan kalin chuta chuan yan ke ani chu mu in jina na thu soi chu fia tum chuan yang ke ani bula chuan ngoi reng chuan ava thu a yang ke ani chuan makti deuh hian lo enin an ba ni chuan an ngoi dun renga chuta yang ke ani zok chuan school bon lama part time in nai thok ve te ro engtin nge na chui mu ti in lo be ma sa a jina na thu soi kha she chuakin abyak ma sakte chuan a du chati na ati khangai to le tin
yang ke ani chuan adu chu a ring zui ve nga la internet atangin ti in en reng wang chuan a changa yang ke ani chuan lom tho shilin a laptop a chuan en zui nga le vat kanau ban la ya ka present don masak ber chu color bukania ka ngai na lu tu ka re lo te ya ka za khat ngal ve ka ni chu a ka soi ve mai mai ni kha yang ke ani na adi le chuan jina nan point ni na asoi ami mal chan chin asoi bu yang che ti chu angai to let le a yang ke ani chuan adu tak zet chuan a she to chuta atop na ber chwa pu ya aso malangai ti ngai to chwakin tun weekend hian museum a art show an bo sai do na ikal ve duem ti in a zot le hun ka nei in ka ring law ti ya lo chan chuan a nual le ngal roi roi a om dan chu yang ke ani chuan mu in nuam ti le vak lo chuan part time a tho tur na ka zonga ka mu chuan ka kal thei don lawa ti in a chang nun le part time na hi zong ta lo la min kal pui duangem a lo ti le a mak ti dewa en wang chuan professor jinan lo zo domin tia ati le ringot du lo chan tur om hlei nem ati ta ka chuan a du ve nge ni ring chuan hlim ru deuh chung chuan a kal son zuya yang ke ani chuan om dan chu shil hai deuh hian en ta ringot yang ke anin part time na a thona hmun lampana kal lai chuan bum manga te chan hau khan wei anti boy lai chu mu in awachan pui vata wei po chuan lom tho te shilin na zong te a shat chuan ka pu yang che a lo ti vata ma se yang ke ani chuan lo nar vathung a chan po khe shin le wei in kara enge mo oma a shat wangin a hnai chak lo ve buk em ani yang ke anin khola ya lekha sem kwala a in lo lai chuan bum manga te chan hau khan run ti bayin a lekha te chu anwor dar saka chuti lai chuan khe shin chu ron kalin a belpa anga in soin chung mi pa hawa ma chon chu yang ke ani po chuan phok deuh hian a lo mel ho chuta an lekha vor dar sak chu akor ma je sakin i ma mo zo kang ati chuan yang ke ani po lo nui saka chuta yang ke ani bula chuan let le in min lo zui ro het yang thil ti nan hian huni nei lo ti in yang ke ani ku ta ka ya yang ke ani chuan makati zwal ngang maya ma se eng mai ro chu a soi bik lo in kal sun ma in thil ti bal hi char fa yang cheu ti in yang ke ani chu akal sun pui le a bum manga te po chuan thu oi deuh chu yang ka soi tu mani lo I chunga hian ka lom ti ka tum zok a lo ti le wata khe shina po chu anui suk mai cafeteria thil ei tur ra akal chu yang ke ani le song si thil lo ei du na mu a thin rim set chuan engma po ei te lo chuan a chuak le tam maka andor ma chuan le tin song si le yang ke ani om dan chungai to in a ko chunga chuan thik na mai pui chu a al hlwa ni ber class an pa ni chaw an nom nu chuan engi mo soi du nei ang mai chuan yang ke ani lam chu hoin a en le vong vong thina a chan te soi ang khan a chan hlen ma yang ti chu a hlau ve to te pon yang pan na ya bia ka tum rual chuan kong kalama changin song si chuan lo ka wa yang ke ani nen chuan an en ngal wata mi pa pa ni chu anin mel no lo dun khop mai yang ke ani chuan song si chu pan vatin hetai ngei lo ti a ati ya a thil zo tur che ka neya ti in class lam chu a mel pa zoka khe shina po yang ke ani hnunga chuan lo ding ve reng eng thil nge ni ya yang ke ani na ti chuan zo do she si hian I eng lo enge monia ti in azot mai ngam lawa he nga ti nge a enge min zo du chu a lo ti le eng lawanya bel pai ne yem ti ya zo chuan yang ke ani chuan mak ti mel deuh hian a lo ena khe shin nen in ngai zong angin an soi chewa adikem ati le chuan khe shin chu a lo nui suka ma se yang ke anin oi om lo lutuk ani nen kanin kara engma om lo a lo ti chuan khe shin a po chu atum le muk mai ani mo a that lo chu training le ka ngai to a ka kal pho dange kanin mule don nia ti in song si po chu thoveng hwai chuan a kal zuya ngati nge ya khami min zo tur le khan training chu arun kal sana mo ti in a she thiam lo kher mai chuta a in her chu a hnung loka khe shin a tu muka lo ding a mu chuan a phu zoka nang pa chu tinge ram hwai ang mai in ilo dina ti in a zo zuya ka kal na tu rai ding ani kha ati muka yang ke ani chu to sun vatin khe shin a kal sun chu a en zuya she thiam lo fe hian ngati le pek nge a chang le a fel em ema
achang le aswal thiam le em ti in a phun zui sap khen shin a chuan yang kianin na zong ti sha in internet lama chuan en kwala art school pakhata zirtir tu an moti a mu chuan yang kianin art lama ngai na ti sha a form chu alak chwa sak vata jina na lo mu chuan na danginga to nen thil eina hun le mun na hun po i nei don na mi alo ti ya ma se yang kiani a nai thei pha don wang chuan poi ti na chu an nei shan lem lo yang kiani ten an room an lu tur chu an kong ka chuan le khalo om chu mu in yang kiani chuan en chiang vata art school a zirtir tu na rak ti a sha chuan a tuina lama lo ni bok nen dil ve ngei chu atoma zin zini chuan exam nai to a na thok tam le tuk lo tur chuan lo shil ve bok song si po an kap te ni nan chung ko har sat na le sum wanga in nuk do ka ni ti she chuakin ama sponsor tur chu alo mu saka ma se chung company nen chuan contract sign in ti siak na a hne na chan mai ba ka an company tan kum som chung thok zomin chumi chung chuan ngai zong emo nupui a nei rem don lo ti an shila a chan po mi pa mel chilo ta ka ni a alar chho zel don ti sha in kopui nei ti offense tin an sha chuan alar na atlak niam pha thei don na chu mai ba ka an company tan po chan na ani tel don wang ani song si chuan chang mai lo chuan alawin ngai to tur thu chu asoya an coach chuan zuin khatyang ba ka tha chu kan mu to don lawania tinge I o mai lo tu na kum som pakwa che ilani a mei chai ngai ven lo boka bial nu poi nei lo kum som chu ngai zong nei lo chu itan thil har sa po ni lo ti ka sha I thil ti du ber ti lo ring thei din munai omla hian engwanga hetyang hian om ngei ni ti in a shila song si po chuan in ngai to in engwanga pom ngal mai lo nge ni ti chu a sha thiam lo kher mai yang kianin art school a na chu mo in ani ma sabera class ala tur chu khen shina mu chuan makati kher maya hetai ngei ti a I thok ve do na mi a ti chuan o ti in lo chang ringota yang kiani chuan chutia na andil na lawin ang chu makati hle a chu mai ba ka khen shina chuan chu aya cha amu thei ti a shebok nen chuan makati le zwal khop mai an director chu lo chuakin in hmelsha tir na te chu aneya inin shesa nilom ni tia zo chuan khen shin chuan school khata kan kala department khata kan dom boka tuna class khata kan omle dona alo ti chuan yang ke ani chuan rin lo dewin kan lawin nai phian ani chu ti in class a lu san zui da ya khen shin apo chuan ti fu in ti zat chuan a zui lut ve ngal zat class an zo chuan an director chuan thok thar te pualin zanri an kil hodon ti chu a shila chuti lai chuan wei chu lokalin an director chuan wei murwal chuan alo be chakhop maya a chan po an school president hi wei pa lo ni yang ke ani le khen shin apo chuan makanti mel kher mai chutiang bokin wei in khen shin a thok ve chu makalo ti ve boka an zan jakil na po chuan wei chu tel ve in khen shin a indur thli chu mitlelo le khian lo thira zirtir dang po chuan a chha lo ba ka thiam thila nei that em wang chuan yang ke ani ai chuan an du sakta bok nen yang ke ani chuan angei lek lek hiala an director la chuan beer chu ala intir chau zuya khen shin a chuan ngai twa ti sha za thiana ve en le chin wei po chuan khen shin an yang ke ani a en dan chu sha thiamin alo thik ru viau bok an ho ko nga chuan wei chuan khen shin a ngai sak phu deuh chuan a phe khok bun chu rap swal luin a ke chu atina a yang ke anin puitum ma se a zo mai lo wang chuan khen shin a chu puituri na ti a khen shin ala chu puitum lo zetin an sira chuan alo ding ngoi ngula ha thlak ti hmel zet hian panin a ke tin na sia keima in ka ti thei si lowa puisha mai la tantlai to sia I pu thei mai ngem ti in khongai thla zet chuan na mela chak lo chung chuan yang ke anina ati lui tak la ta chuan wei chu puin a pu zuya a kal puinal nal chu yang ke ani chuan thik le deu si chuan en zuya chuta third wheel la atang ta dai chu a thin chu a rim le no wei chu thla ma sa in yang ke ani an dom thleng chuan a thla le a yang ke anin mangcha a kal san mai tum chu a huri lukhuma chuan a pot ding chuta yang ke ani a hoile dral chuan in belokang ti in akal sona ani po chuan a zui ve ngal vat pon an chuan nu chuan khatyang lo khan ti dani shingang lo ami
khen shin a chuan a ti a eng chu alo ti chuan lingwei min buak tir khamule ti in alo chang enge ti vak se min ti a ke kha atin na sia khata khan kan kal san top thei si lawa ba ka mi pom chuni nia I puak mai lawin kein kapo zo ve si lawa ti in alawin soi fi angal zung zunga khen shin an lom vak lawa lo en run wang chuan ti dan tu dang ka shengang lawani kha tinge khatia min en vak alo ti le a khen shin a chuan pan hnai deuin kan nun na midang an lo in rol hi ka ngai thei vak lawania ati ya wei ne nan chung cha ga soi moti in lom lo za chuan keipo mi nu na in rol ka du bik lo ti in ti taw chung chuan a kal sun maka khen shin a chuan om dan chu a en zui ta ngot class an lak lai po chuan yang ke ani chu amu ta fu thei lawa khin shin laka ti langam cha lo chuan jin nan a mai thil ka shuk faina adil chuan alo hau shepa chu ta wei chu lo kal le in nimin an pui wang khan lom thu soinan ei tur chu aron pe a yang ke ani chuan la du lowin a pui tu che chu khin shin a anya ama nei ro se ti ya khin shin lama akeng chu alo me rum ve le wang chuan lung oi lo zetin abul chera chuan anda a an classmate dang te po chuan an om dan chu mak ti in an lo en chup thil soidun in du chuan tlang takin soidun tora u inin kara lo om reng hi ka pe to lo ati ya jinan chuan vo in hinga ti nge zinga chang khan in pani om dan hi amak em em a alo ti ve boka wei po nuam ti che lo chuan a chuak zui ta ngal an part time nan bang chu ba san chan lain atnunga ama se che chuan khin chu aron dinga bas run thlengin achung an lu po chuan atnunga zel chuan adinga yang ke ani nuam ti lawin sir lama kal suna tom chu aban chuan alo dang le chota phok deuh chuan khin chu en ta ho khin shinan kal suna tumpo a aphal lo zel wang chuan ka om son du anya ti in amel chho ha a chu lo ti in alo chang ringot chu angai na she lo kher mai yang ke ani po chuan khin shin om dan wang chuan lom ru deuin adin na nga ya chuan adinga anui le sak sak thin ba sa chang an chuk nuwa khin shin kal tur chu kaudingin bas kan chuan chung song khan I om dan kha englo thil min shil tur in a yem ni be sei nei deuh tak chuan ati a alo ti chuan engi mutak a soi be sein lim ru deuh chung hian eng thil nge min shil du chu alo ti thwaya inunga khan satela bet alo ti dai chu mak ti deuh hian engmo alo ti ho ikor kha phelle en ro khen shin chuan ti in a kal sana yang ki ani na kor phel chu azir lai no pangten akor hnunga satel leman lo ja sak chu ni in khatia nga khin shin om chan po kha he wanga ni ti sha in lung oi lo ru tak chung chuan aner zui na nga office a yang ki ani om lai chuan song si chuan lo bia in ana thona chung chang te chu azota anin fiam kwa lai chuan khin shin chu aron lut ve che a yang ki ani chuan nuam ti vak lo chuan nakina kanin bele donia ti in ada ta daya office achanga achwa nu chuan khin shin chuan khati khopa hlim khan tungya biak ti sha tum chuan yang ki ani phone da chu a en ruk saka song si ya bia ti mu chuan a thik ru le hle to class an lak lai chuan ang class a no pang pakhat yang ke anin a shil fia lai chuan a sazuken chu yang ke ani kora chuan ada saka yang ke ani chu rak chatin khin shin chuan a taksa a chukla tur chu alo hu be sak ve vata yang ke ani hlau chengam to lo chu bangkil lama chuan kalpuin saju lak chwa sakatum chu akor chunga om miau wangin an lamai theilo hetiang chuan kala chuak theilo ania khin shinana ti chuan ani chuan imi ching ro alo ti ve bok kamit ka chinin kaman theinang alo ti le ani chuan engtin nge kan ti ang yang ke ani na ti le chuan I om kha lo hu bet mei ro ati ya yang ke ani po chuan she ru deuh chuan a soyang chuan ti in saju chu an la chuaka no pang chu khin shin chuan ko shangin an chua ma chuan yang ke ani phone thei ngil chu a pele zui boka song si po contract sign tur chuan lawin bia in an contract a chhar chu kumsom chunga ngai zong emo nupui nei chuan company in alaka an lo sen so to zong zong chu a pelet li ang ti lawin ziaka chu thil chu pom har sa ala ti fana in ngai to anan hun adu thu chu soin akal sana
yang kia ni ho tu ma a in ba sai lai chuan khe shin chu lo lutin yang kia ni chuan thil thleng wang khan nuam lo chu ati khop maya khe shinan ro asur ti shila tumral chuan kalovakal masa ang ti in a chwa san ta daya khe shina po chuan a bek le ni hlap chula in a zui ve ngala yang kia nin po na chwa chuan ro chu alo sur na sakhop maya vo in chu ka van dwai ni ni ringa ta lom le a ma zunga sur du si lo ka hodon ve le asur ni ti in aphun bal bala shil che ka tuma ikal son daya khen shin an lo ti chuan ani mo a lo ti sep ni hlia pikeng lo ti ro ti ya zo le chuan a ken lo thu in lo chang le a khen shin a chuan ani hlia ken chu pe ka tuma angai lo ka chalom ro po hi a han ve che pang lo vakal masaro a lo ti ve a khen shin a chuan engma soi loin ani hliap chu akuta me belin a be khum chuan akal sana yang kya ni chuan nom ti big vak lo chuan zuin ni hliap chuan awa zon ve vata khen shin a po chuan lo nui sukin alo hnial bik ta lowa ani hliap ken hniam em wang chuan khen shin a jok chuan a ken sakle ta nge nge shortcut lama chuan kal dunin khen shin a chuan man zan wang khan ka ti pal ati chuan engzan mo alo ti vata ma se a soi zo ma chuan phim khu ro ti in konga mul lo om arap tur chu apom kang zui no la an pani chuan lai deuh tak chuan an ding le ren ro na ro atam em wang chuan taxi in an ho a thil soi du nei ni om tak chuan anin en le thien chuta yang kya ni chuan khamizan khan tlem chuan ka thin rim nge yalom ma se nang le lingwe yi wanga ni lawania a chan dik tak chu ati lai chuan a phone chu ron ri in khe shinan chang ma satur chuan a shil zuya a phone lak chuan song si ko lo ni in khe shina po chuan phone screen na ming lo lang chu a mu mai bik lo na sa yang kyan in song si chu a boy ri thu le nakina a byak tur thu shilin a da le vata khe shina ne na a soi tur soi zum le tum ral chuan khe shina mu chu alawin thak le vek to kan thleng alo ti khal muka yang kya ni po chuan a soi zum thei ta lawa taxi chang an suk chu song si chuan lo mu in yang kya ni wangin contract sign po kha a she ania yang kya nin a en angin en ve thei lo bok nen chuan a khongai thak re khop mai khen shin an ruma lu chuan i ming chuan en lem lo chuan ni hliap kha kong kabula khan ta mai ro a lo ti a chuta khen shinan ani hliap lo hon lo ti a mu ral chuan khonge ka ni hliap ti in a zot le ka thei ngil ti ya lo chan ala tin na zui atuk pi class an nei lai chuan yang kya ni chuan yi ming chu supalin yi ming chuan film khur da che na ka nei hi ti in lo hau shepa ti pa lutuk monitor I cha em ati let ve vat chalo tuna chuan putar ang che ka ni ri eng tika nge ka kong na hi adamang ni alo ti le hluka ngati nge atha in potami alo ti chuan lo boy ve vak do su ibel pa wang ve ka thlenga ni hi alo ti le pung punga yang kya ni chu hoi kwalin khen shin ate chu awa ena yi ming chuan alo mu mai lo na sa ngoite ibel pa ka ti khan a ming ka soi mi asi lowa tinge khen shin ai ena alo ti le chuan tunge ke en ti ka hoina lama an lo om wanga ni kha alo ti po chuan yi ming chuan a oi to lo mel kher mai yang kya nin an thu soi thak tuma a monitor engten nge ikong chu iti na ta ati la chuan khen shin ate chu an lo kala kati nat sak ni lawin amali ama ain tin palani kha alo ti ya yi ming le yang kya ni chuan an lo en ho mai tikhan thu dang soi ngai lawin ibial pa ni ti le ibial nuatan ipom ti practical takin in tilang chiang chia jinan chuan alo ti ve bok a englo ti tur dang kan neya kakal don ti in yang kya ni chu lai deuh hian akal sona song si bula chuan vakalin nang pa hi ni zana engei ti a ngati nge ni zana ka phone le ka text I chan du lawa ti in zota ka chang du lo po ani chia lo ka boy lu tuka ti in lo chang engma thil thleng om lo tak tak amu ti ya zo le chuan min ngai to ve deuem ni ke chu ka in en kol thelom nangma hi ingai to om fe zok ti in a chala chuan a nimin kha chu motora ka chuan lai ni ba ka ro asu na sabok nen I chong shat kha har lu tuka ti in chuan lam chu alo siam vata song si an thil dang soi le atum lai tak chuan wei chuan aron po ve ta ka chuan angoi le a
enge soi tum kha yang kia ni na ati le chuan nom ti vak lo chung hian nimina khen shin ane ni hlap in chomin in ho do nem ni ati ya an pe a khen shin a po chu an chung sha tum ni om tak chuan a lo kal ve boka yang kia ni chuan wei om ve bok nen nom ti che a lo hian ai a lo ti vata chutia a chan le ta ka chuan song si po chu a hlim le ta deu ka muswala ni don chu get bula kha nangma ni ang deuh ka mu a ati lai chuan khen shin chu a lo chong ve a yang kian ni hlap kha yiminga tania pek le the ngil su ang che midang sha tur chuan ati khera akal son zui dai le ngal ado soi chop le chila arun pon sak wang chuan hun lo ti zetin yang kian ni chu aner zui saka in ngai ang kha ani lawanya o ti in song si le we ina makti deu an en chu zakru deu chung hian kal sana we chuan zui ve vatin song si ro in yang ke ani le khin shina in kara chuan enge mota ka omani ring chuan angai chu a thata chia lawa cafeteria chuan khin shina bula chuan ba thu in ngati nge khatiang kha ni ron soi khera lung oi lo zet chuan ati a engthil mo shelo ang mak chuan alo ti let dot ka soi ti an shat pha vek le ngala ka zak le tuk ati le chuan tinge dot chu i soi kher alo ti le a chan chu ti zau manin angoi le a engpo ni se ka zak hi ani top mai ati le ta zok e takin hei ni lap kha yiming chu nangma no pe mai ro ti in ani lap ken chu a pele ta zoka yang ke ani chuan an class sa no pang pakhat zang yu gi chu competition na atel du lo wangin tel tir ngei tum chuan a thlema a phone chu ron ri in no pang nu nen chuan in bia in anin biak chung chuan zang yu gi chu a local boda ya yang ke ani chuan zong kwal ngalin a mu mai lo wang chuan an director nen chuan an ril ru chu a ha dun to kher maya no pang chung te an shilang nge police an bezo kang ti in an ril ru chu a bai dun le a director chuan yang ke ani chu a fem khur lo wanga pu in a house wi ngek boka chuti lai chuan khen shin chu lokalin an director bula chuan an zon mu thei tur thu soin yang ke ani chu a chwa pui zui maka a omnai shami ti ya yang ke ani na azo chuan a smartwatch le ka phone ka thun zoma GPS mangin kan mu theyang ti in lo chang let a tuk sculpture class sa yang ke ani mut fu talu tuk chu a chan te chuan makti in an soi neu newa yang ke ani chuan an thu soi chu lo sha in nimina no pangbawan mu le thu le khen shinan atan liao liao a zon mu sak thu te chu lim em chuan a chan te chu a shila chuti lain yiming chuan nimin chung changa complain an don wangin an teacher in a kau thu chu alo shil ve boka man mo zet chuan atan chuak ngala an teacher chuan a part time na a boina omin an run complain thu le thil hote po ti swal pala nei chuan a major a thlang na tura ngonga nei thei thu chu soin tun chum chu a sha thiam tur thu chu a shil ngala an teacher le no pangbo ta nu in biak na chungai thla in shi om ti zet chuan a ding ngoi ringa khin shin chuan lo mu in kan ka kwal mai do nem ni ati ta ka chuan yang kya ni po chuan alo hnial ta bik lawa khin shin chuan ti hlim tum chuan game te chu a khel puya yang kya nin hetiang hi ka ti ngai lo thiam po ka thiam lo ati chuan ka zirti rang che ti in yang kya ni hnunga chuan dingin kun nyamin ti dan tur chu a shila yang kya ni chuan anin hnai lu tuk wangin thok po chu alo tho changam lo thunga khi shina omson nu chuan balloon chu vom puak ve in a hlim le takher maya yang kya ni nui mel muta kha chuan khi shina po chuan mu nom ti dewa enin alo nui pui ve le suk suka atu ka class an la chu zang yu gi chuan yang kya ni chu ngai dam dil nan lem za ka pe a yang kya ni po chu alo hlim kher mai office an nom lai chuan director chu ron lutin an class no pangte painting competition a pakhat na achanga panga na an hau vek ti shilin an hlim hle maya midang in lo mu ve theinan an certificate nen an thalak saka school website ta da angai thu le class a thala tu tur lo wangak tur chuan a shil tel ngal boka thala tu tur chu an nga lai chuan yang ke ani chuan khen chu uluk fe hian a ena anui le sak chen khen chu lo hoi chuak thutin ka mel thaviaw em ni tia zo chuan lai zet chuan a hoi sun ngal wata azak le lai boxi ngoi renga a chu chu thil min shil turin em ni ati le
tinge boina ka to apyang hian min chen fel sak tur hian ka bulai lo om thin le tun hi awai khatna chia po ani to lawa ati chuan kheshina chuan chan maidan tur shelo chuan ani mo alo ti ringota ani mo iti chu engi omzia I shelo tak takem ni ti ina zot le a ma se thla la tu tur alo kal ta ka chuan an soi zum ta lawa thla an lak don chuan anin din hlat em bang chuan thla lak sak tu pa chuan in nai deuh tur chuan ati a yang ke ani chuan she zetin pen khat chuan a nai sheta a ai nai le tur ati ta ka chuan she boxi chuan alu chau chu awati naya kheshina chuan kwa nai thu tin yang ke anin phok dewa enin engthil ngei ti ati sepa kheshina chuan chang lo chuan alu chu kwai herin camera su enro alo ti ve thung yang ke ani po chuan makti deuh viau ma se noi lui sang le in kwa chialin thla chu an la ta thawa andor ma chuan yang ke ani chu noi ver verin kheshina ne na anom dan chu angai to le ta zinjini chuan lo chai vatin nang hi kheshina ne in pa ni chawin engemo in ti chiang mai ati chuan lo hnial ve vatin kan pa ni chawin kan om lo thla la tu pa po om ve a chuan thil kan ei na po lingwei alo kal ve boka alo ti le thunga chutiang te engtin nge ni theya ngati nge lingwei hian azui kwal reng che a skula athok ve po ni si lo alo ti saka kan director nen hian anin she tha a chu wang mole alo ti chuan ka mu dan chuan kheshina hnaya du wang ni in ka sia alo ti sak ve bok an class group a chuan an thlak chu lo da in zinjin chuan anin me tho chu soin anin din nai dan vel wang chuan a chhai le zui zata director chuan alum nan thil ei khom chu aron ro zui ngala yang ke ani chuan a ma in an ei khom to thawa akal pe lo thu chu asoya zinjinin wei kal ve do nem ti ya chan chuan akalarin thu chuan lo chang let maya ani chuan nang po ikal ve nge nge ngai ni chu kheshina nai nan hian chance ipe tur ni lo alo ti ve bok atu ka kheshina nen an na bang ho chu an director chuan lo kolin an thil eina mun tur chu an thlen chep to le to lo chu arun zota wei point a nga reng to thu chu arun soitel bok yang kyanin a chan ma chuan lo chan khalvatin no pangin rong an the dara ti fain ngai wangin an kal man don lo thu chu alo soya yan ke ani chuan akal pe lo ve tho wang chuan kheshina chuan lam siam chu thati in alo fak ve ngal vat ani chuan kan kal ve angai si lawa basin nge taxi in kan ho don ti varin kheshina chu amel vata ke in alo ti chuan ifyam thu ti ro a hlalu tu ke te chuan alo ti le vat ala ma thawalom kheshina na lo ti chuan eng anga lama po ni se ka pe chuang lo bas emo taxi in hoang alo ti le chala kheshin chuan aril rusha thiam sak lo wangi ame room tangang mai a phone chu ri in en chuan we in lo kola la ka tum lai tak chuan kheshin chuan a phone chu lo lak sakin call chu a reject sak maka yang ke ani chuan kheshin om dan chu makte deuh chuan en zuya ke chuan hodunin kheshina chuan alu thin high school lama chang chuan kalpuin school notice board ma chuan andinga yang ke ani chuan kheshina chu school a po ati chapo le athiam thei po hlir ani chungin sculpture zir thlang chu makati thu chu asoya ke in ka major thlak tumin thei top ka chwa a khami chum le ya kanin mu ni khan tu ya khan thlawila chu ka duang takin ka major po ka thlak thei turania ma se kha wang khan exam po ka pek thei lo pha a chuan nang po sculpture siam ka ti che sak bok che a ti in khenshin chu a ena khenshin lo nui saka mu chuan nui vele in ma se ti hian kanin sha thei pha a tha thawe te chu a ti zom le kan ta na ro zok po ani ma na ti ya khenshin kal son chu mak ti deuh hian en zuya zana chuan khenshin na thu soi chu ngai to le tin amu hil mai thei lo ka exam thei lo pha a anin exhibition ma saber anei thei lo pha boka class ngaya kan chut non ve ve angai pha le boka engtin nge kan ta na ro chu ani theyang ti in ama le ama chu a in benwa no a chuta vandwai bek tur kan om lau ti in lekha chu zan lai la ya chuan zirin zinjinin engthil ngei ti arun ti chuan kata na khwanu rat ka siam chamek ti in alo chang